loading lok te biak lok che ka du ani ati ri awang chuan ka ke pen lai chu ka top chota min ma chhon zong chuan a ron dinga a hnar chu a chok lek leka zuwa in na sa ti a hriat amit meng chu a thip ram maya a hmui hmulh po a to khawng fur mai a thau lawa a vun chu a uk khak mai puyi min hre tawh lovem ni ati tham chala a o chu a ngen ngol ang reng hle ka hria chelawm kadam chhungin ka hrengreng to ang che ka ti sapa a kut chu a ron lek chhuaka a khur der der mai inchi baila idam thin mo a ron ti le hnu hnu a ke po chuan dam thine nang zawk ti pa in a kut chu ka von sak ve a kut lum ther ther chuan ka kut chu nget takin a huma kalo mai mi chhing tangota kum nga lai aliam to ani hi i pasal fanau te an tha mo o an tha e do chiang taka ka soya wang chuan amita ka en ngam lova anui suka ka man mo dewa ka kal to mayang kan la in hmule don nia ti in ka kal ta a le hoi chak em chungin hmalam ka thlir lui tlata dar thalanga ka mel lo lang chu rum zetin ka mela achang le keima chu ka in nui so thul nep le tlom hi ka in tingoi ngoya ka in musit ani ber mai ruma ka fa paron lut po chu ka lo hmulok lova nu karila cham ati ria chuan ka har chhuak ta chawa in thiam lo ru takin ka fa pa e tur siam sak tur chuan chaukalam chu ka pana min ron zui ve zela nu voina thante an ipa hi ka ban mu ve ngai lo khonge om ati a nu mana ka zo che khan azin khai tia awan lo ho har tu em ati a ka thin chu a phu zoi zoi ringot boya ipa chu lo la ho don hri lawalom ngak fan fan ro ka ti a ma se ka thin lunge ro chuan thudik hril mai ro doi zep nu ati mol mol thung ma se ka ngam ngang si lo zana chuan ka u hmeichhia le a fanu boya aya upa hlek hi an lo lenga kan ti ti a naupang te chu ruma anin khwal te lema rema chu be tharo ani anga mi patha le rin ta ki tong to lawang nanga kara nu thloi le ngal adu ve phot che chuan lom hle turi ni a sin ati a voina boya pa ka hmu asin ka lo ti daya enge soya engma kan in chi baya ka kal san dai rema chu mo ka yai shan lo ma se ka hmangai lo i e tu ma hi ka hmangai the po ka ring lo ka ti a theilawe mo in ti ani kha mihring ang vek kha an ni lo ti hi shero ni e kha mihring ang vek kha chu an ni lawang ti ka hria ani ma se ni le ta se ti ringot po hian min thunun hne kher mai kum nga liam ta khan ka thin lung chu ke som to a tuna chuan ka mihring puite hne na hlan tur thin lung po ka nei to lo ke som le tur chuang po ka om to lo ani ka pasal kum khat le thathum kan in ngei zon lai kha nama awanga torna ma chon ka nei ngai lo kan hlim du na engkima kan in lungrual thina ka chung te pon an ngei na a an ringa kan ina po tlang nel takin a chetlangam thin kon pui khwa an ni a aizola na tho tur zongin a ron oma graduate lai chu ni ve ma se hna awang to a tun laia chuan BA na hmulo chu thil pa ngai ani mi inzir pe tak ani a iknuwa MA azir chhun zom le a kan chen ompa te skula thlakhata cheng sang ria thlo in a thok ve a kan in ngei zon dan hi anui za thlak ang renga ka phone ka ti bawa ani hian a lo chhara min ron pe wang maya khatianga tlangwal tlawm ngai le rin om kha kala hringai lowa kalawm chu thu shan ka hmu tir phata tang khan ka ngai na ngal ani chumi atang chuan kan in be chawa apute te ina oma voihnih lai chu min len pui ve to nge nge komanua min atong du a soitur hre hle thin kan ina pu aron leng fowa engtik lai khan nge ka lo du a ka thin lung chu ka lo hlan ka shebik lo zan khat chu a ho tur ka thla a pui karil ru hi hriala ka ti khop mai ka du che atita dik tak chuan a soi har ka lo ti to lutuk zoka ma se ka ngoi renga pinron kwa a nai taka min ena ka lo nui top ma se ka soi kher ngai lovin karil ru chu aman thiam vekin ka ring mi thatak ani awangin ka chung te atang pon do dal na kan tok lem lo zantin deuh tho alo lenga na nget ane hun huna in nei kan tuma ke chu hindi class ka kal thina na ka nei phot chuan nang chuan hna nei ve hi achul ka ti lo in lama fa te en kol le in chung en kol khai ti tur ani ati thin ma se hindi chu kala zir chhun zom thawa
an khua a ho a kan in ngai thei khop mai anu te min biak tira anu pu a fel mel khop mai kum khat kan in ngai zon champha kan lom tumin in ring lok lo takin kan che swal ta hlau maya ka virgin hong tu ani chu ta tang chuan kan in kara enge mo neu neu om ta fo mai in rin hlel na in kan pani in kara bu a khwar tan ta a kan in hau deuh fo maya kan in hawa piang la in chen karot zia thin sex kan man wang kha ani hi hetia in hir ngau reng hi a sheom in nei watila a tha ang ati thina sex chu kan man chhun zom to chuang lo ti chuan zan khataron leng chu ka pa te pu an lamen lain I thom nova pekla min zui horo SMS in ron ti topa kawa mel ko ka thu tak dewin min lo mit meya dik tak chuan karil ruala puitling bak lo bok nen khatia kan han in hau fo kha anuwa ka ngai to hi chuan ka in thira ani hian min chen tak takang ti ka hlau hnu fo thin ma se in chen ka soi chang chuan angoi renga nga achang le thil dang te min soi puya tum dei thin in chen hi idu tak tak lo ti ka hria min rin hel wangin soi ve mai me ni kha ka chen don lo che ka nei don che ka thin rim re hnuwa hian ati thin ti chuan chumi zan chuan a len ring lain ka thom hno chu be kha chen azar khungin ka vein siam te thwai thwaya ka pa te chuan ngai ngam takin min mut sana an mu hil ta mo ti om vela kan chuak ta ringot me ani le kha them kan hnu chhia ve nge kha kan in ruk hian kum som hni paruk chau alani a kela kum som hni pahnih lek bok ama hi u nau zinga upa ber ani wang po ani mai thei a puitling riawa a chong kam le chet phung shim shim chu a patling thei khop mai ke ero ka puitling lova kani huat huata ka ngaya sama riphong phong thin mi kani imi zia hi nangma chuan ka du ber iril ruwa thiang hlima huat zonge nei ve vak lo te hi ka ngai na chan che ani min ti thin mi pasang lam mel thavura soi tur chu ani lova ma se amen top an ti thin ngai zong tu a hmu thei riawa sex kan hman hnu atang phei kha chuan ka thik tu a che thara FBI te hian ai kauna ka lu tanga ama lo ngai zong tu te chu ka block lo le ka an friend rek thin anuya za thina mak ve tak chu min do thei em em a min za der thiam bok keipon ka hmangaya atan karin om ve thlot ani apute te ina ka kalngam lo wangin a thian pa ama a in lua kan pana alo mu to a in la chu azim na samai si puan tho anei bok si lo tinge na om to hek lo le kan pathum chuan a khum zim te a chuan kan muta a min ron ko a min fo pa ma se adanga pakai karem ti lo a thian pa chu ka za ve bok si ani pon kan din hmun hria in min ti lui bik lo in ru ve e ti lawin kan in ruk zan chuan sex kan hmang lo ma se kala nau pang boka ka tha hi amwang ve top ka hlim ru veng veng mai atu ka apute te ina kan pheya thil om zia asoya apute anupui chuan in lanau pante lul nen o pui po achung te ril ru a hrom ngotang va hruai le mai ro atia ma se atum baulo kanu ten min lo kola kala she ngei mai kalak chuan min hau lova ma se khonge ka om ti min zota ka soi ve maya tuk chuan kan ei zo hnu loka ka pa le ka u mi pa te an lo kala nuam lo ka ti kher mai ma moya pute a chuan thattakin a lo dong songa engpo ni se an lo in lave to si a ama hi ron ho phot se nakin lama an om dan tur te po kan langai to ho tura ngaila ka pa chuan ati dap dapa ni e an la puitlin la owanga ni pakhata ama ero chu an lo in du a hei chen an lo kal ve to awangin ke ni chuan rei rial lovin palai kan ron tir dona nangni lama po rem lo na om lo sham ka be se ma moya pute a chuan ati a ma moya chuan ruma min kai lu ta ho chu i du ami kan in nei thei lawange o ati a amang an hmel hle a ka shebik nang holo ma ila nakina ka ho tho tho ngai dona kan in nei don pon ka ti a ti chuan ka ho ta phota ka ho achanga kar khatna palai hmel kan hmuta a kan in ru ka wang khan ka chung te chuan min hau na sa a ma moya an du lo wang le lovin khatyang tu tu ta man mo tura khan min ring lawa dan thiang hlima in nei kha min du pui wang zo kani ma se engkim ka soi ta veka dan thiang hlim kan thlin to lo thu te le sex kan man hnuwa kan in hau zin zia te ka soya ka chung te po chuan thu dik ka soya wang chuan min ti vak nge in an che to bik lawa chung ko in po le in lung rual tak thian anga in kop ho bor bor thei kan nia pasal ka nei chuan
kan in chung anga hian kaloi du ka ti thin reng ani September a kan in nei ta a hau tak lau thei ang berin kon pui lama kan om ta a ka chung ko thar te chu ka chunga an fel mel hle in ka sia ma moya nula le no pang ber mi pa kanu le pa le kani ma moya pa far nu thloi chung zong chu kan ni a kani hi an pa nen an in chena a fa te chu an pa ten an om puya alung aleng thei hle in ka sia min ti tlang nel ma saber tu ani nge a achong du in nui te a he a abula omanuam ka ti hle meichhia te hi kan lo huai senin kan lo chhel khopin ka sia kan la hriat ngai mi a lo tin chunga kan ba cheng ve top mai chu ania mani in chunga lal tak le nuam sataka om ve thei te po pasal te awangin mishang kan chon ta chin chu ania mi pa te hian min za der ve tur chu an ni chiang alom ka pasal chu ka chunga a tha em em a min duata min ti lo ma thiam tak zet ani an chung ko khosak asang lu tuk bik lova kapa chuan huana neya kanu chuan kan in bul mai a e chop dor ngak ve chin ma moya farnu chu hotela a thoka ano pang bere ro aizola college akala weekend a alo ho chin kani le kapa chu an fe china ma moya po anna azom to lo nuwa a fe ve zeu zeu ke ro kapa in fe a phal ngai lo kan in neya changa thlathum na vela sipaya kan pa chu in tlar ve a van nei thlak takin a tling ve hlo maya Assam regiment ania lelama chuan kalungai lok ang reng min kalsan de anga ka kho har dan tur le shom ka ti dan tur ka hmulok vek ma se kanu ten kal ngei se an du si a akal don zana chuan ani po alung leng ve devin ka sia kan han mu chu muthil har viau mai zep lawa chuan ka pe lo lok e ka ngai don che sia ati sar sara ni re nge nga nge ti ve kher kalau ti hlura ka dula ron chula ta hian no te om to se ka ti I kho har te alo hnem theianga atia chu chu ka du thu sa mani Sipai Nupui te hi an uire du riaw an tia ma se nang chu ka ring tok che ati le a vei zong chu ka hringal mai kanui dewa Sipai Nupui an ni wanga uire kher an ni bik don mi Sipai lo po nei se rei lo te in hmu lo lek chhungin an uire thawang chutiang me chha chu kani lo ti hriat kha ka ti a ka sam azut heu hewa nia ka ring che lom ma se ka om lo chuan irano pang ve sia Xiaomi ti ka ring idu le inu te bula I han om zeu zeu don nia atia ka chungril hi alom ru veng veng mai chutiang taka min hmangai tu pasal ka nei chu van nei ka in ti khop mai ma se alanga pau chuan Xiaom ma se hi ka in ani to a I chung te hi ka chung te an ni to a I ai ka lo o ngai ani ka ti ve a min ron fo pa du tho zetin ka lo chang let ve ngala chumi zan chuan kan in ne changa ve khat nan thom beng cheng tak kan siam ve nge ani kanu ten an hriat lo sham ka be se achang chuan kan in belo wangwanga a chan chu ama lama har satna anei thin wang ani kan in biak to chuan phone kan da phal to lo thina kan ti tia kan nui duna kan vo in chanchin in shil tonin achang le min ring hlel deranga ke ka lo ti tawanga chutiang reng reng chuan hun kan hmang thin akal tir khan kalung len ema wangin ka pa in ka chung te bula jin shi turin min ti a kalom ru kher mai kar thum don ka han oma lunglen po azia om ta deu ma se ka pa ten zuk chuk to ro I cham rei thokhat to alom I pa te po an chul lai ania pui te po an nga yang an tia ka phur lem lo khop mai ka nu cha in min zuk tha a ti chuan ka khovel chu alo dang lam tan ta kanu kan pa nu hi mi khak fek fek ching ania ka pa ero ka pa tak tak nen ka ngai nat dan dang lam vak lo achong tam lem lova ma se min ngai to em em a kanu in min hau chang pon ka thlawang hau wa thin ka shana rongbol tu ani a kanu po Sunday school a junior department zirtir tu ani a khota nga po MHEP treasurer ni lai ani a kani ero in hmang vak lova khom po in khom khat viau ma moya kal hnu hian kanu chuan min hmu riawin ka sia a ke chuan huat na chan tur ka shelo dik tak chuan khopuya seilian ram hna thok ngai lo ka ni a ram lama hna tho chu ka chak lo em em ma se ke in thlashuna wangin ka pa le ka ni chu ka zui ve thin ka pa le ka ni chuan an phal lo thin lutuk ma se ka nu in engma soi ve ngai lo wangin ka zui lui fo rama changa hon la in ei rong bola phet le char char angai china ha thak thei ve tak chu ani ka chung ko an ni to awangin ka ti tur reng ani ti in ka in fui ve so so thin
zan khat chu zan ria kan ei lain kanu chuan pui hi hotela sawn thok ve sia tha ang ram hna tho a zei hoi vak si lova mami hian an hotela thok pakhat a ban tur thu a soya atia ka ngoi renga nia thok ve ro se kan hna tho ha thak zia te po hi she ve sia tha ang mami chuan ati hlong hlonga a chung chuan me nei ti ka hria hotela tho te chu ha thlak thona in online te chuan nuamin ti thin em kha kani chuan alo ti vata ka thok she hleinem mami chuan manager lo bia sela ka thok ve anga ni mailom nia kanu soi ang khan ram hna tho chu ka zei lo lutuka ka tia tunlai chang thar in ti khopui mi ho hi chuan ram hna tho thiam lo te hi wana an la a changkang saw tin an in hriam mawni le kanu bok chu a chong kam hman dan chuan ka thina khei ve hle mahse a hma po in mei nei deuh dewa tong a china wangin me na ka thlak mai zela tun chumpo hi ka ngai thu tak du lo lui tlata in ti khopui mi ka ni lova khopuya cheng le seilian ka ni miao wangin han in ti khopui mi vak dan po ka she chuang lo chuti rwalin a soi then khat kha chu adik na chen po om ve ma na nula then khat in ti no lutuk te chuan ram hna tho thiam lo chu changkan na emo an ti ve fo thin renga mahse ram hna tho ngai miao lo chuan thiam taka tho bor bor kha ol sam bik lo ti kanu hian a she lo ania nge kapa chuan kanu mel rol pa in o enge mo pui chu in han phut viau le o a tho thei tok chu a thok ve bok alom ati ngata mahse engma an soi zom to lo kan panin kan in biak chuan ka shil ve a karin lo deuhin thok tak ro ikhwa te po har lo dewang chu ati ta daya ka soi zom ngam to lo ni ni nuwa hotela chuan kan hathar chu ka thok ve ta a thleng ka sil thina ei tur siam lam chu kala ti lem lo boy lai chuan boy thei map map tak kan nia motor an ron tlan khat deuh chuan kan ol le veng veng zela na thok te an fela kan in kom thei ta piana ka kho har po azia om ta deuh lalpi henula hi ka ba mu khat ve ava chhelo reuh ve a driver phok phoshaw deuh te hi chu tiang hi an ni chawk zela kalo nui maya nula ni to lo kan nau nupui ani kha kan hotel nei tu nu chuan alo ti a lalpi hian min du saka anuam ka ti pha hle ba ui om reuh e boi tu nge i hming ati le a kalo soi ve maya hepa hi heta ron chol thang tak ania chak bang sanga khal thina lanau pan hmel tak mel thareuh zet mai hi ani a hotela thok nula te hian an start ti ka hria a kanau mami ngei pu alo lan to chuan adang lam thina a phi chung zel thin ani kha chutia kan in biak lai po chuan min lo thlir renga amit menga thik na chu ka hmu mai bik lo ka kalson ta daya hotel atang hian tlai dar nga dona te kan ho thina kanu hian ei rong lo la bol lo changa nei thin chu tak chu ani shom ka ti thina ka chau pha em thin ka pa po chu ei man lova a in khom om fo thin zanria kan ei lain upui chu mi pa in an ngam thei che mami chuan aron ti ta phuta ngati mo kalau ti vata midang an biak lo pon driver ho hian an bedu bik che me nei dewa ti lai chuan a hau mai mai e mel than ti an yang chu mole sota hotela thokte chu in cheve hlome malom mithar lo ni buk nen hotela thok tur chuan mi biang biak thiam te hi angai ve alom kani chuan alo ti sok soka kalom thine pasal nei to ini ti hreneng ro mi pa te hi chuan mit mei hmulovin min pawng ngam ngot ngai lo ania kanu chuan alo ti hlaka an tong du dan chu ka ngei hle driver ho chu mi an besom pe thei ema lo biak that lo kha mol thlak box sia ma se pasal ka nei to ti ka shil vat zel lo lungai du lu tuk su ka ti ve tangata ka thin rim ve to chuan tu hmai eng ma ka za ngai lo ma se thin rim lo turin ka in sum thei em thung ka du phot chuan thlara ma moi alo hodon ti ka hriat chuan ka hlim kher mai ma se ka cher viau ka thok rim ve em bokani ka pasal tan chuan nal taka lo om ka du hle kanu le ka naw chuan min do char ni mai hian ka hria sunday tu khat phei chu ka kor hak chu a hur her kor top min ti saka chutiang kor design chu an war hle ni in ka hresia kari ru pu ana ve deuh sunday school bana ina ho ngal lovin ka pazon te ina kalut koi ve a kanu zon chuan changban alo chhuma kan eya kalen khat em awangin min lo hau fiama an felin an zau em a an fate nen po kan in rual khata kan in kom thei viau kalen khat em bok la taka kan buai wanga ni pakhat len na hun hi ka nei hlol lo ani zana che ka ol ve a zana len duk duk la ka du bik si lo taya che turin min som ngala i he lovin kalorem ti ve topa
inu so akhir phian lo mo an fanu ke ma ang rwal vel chuan a ti a kanui ringot pasala chung te rel hi ka du ngai lo kanu le pa te min zil haw na tam ber po ani renga ma se zinga ka kor hak an soi sel dan chu ka soi ve a mak an ti mel khop mai thil dang phei kha chu soi vek phei la chuan min khongai ngotang kanu vo in tlai chu ka patuang ate ina chu ka eido na min som na save sia ka tia min ron masalavin ilorem ti ve ngot ani mo somi te chung kwa somi rel shat an ni so ke po hi min rel na sangotang ate tadaya vairo ato poi tlo khat lu tuk reng reng ka pa chuan alo ti thunga tlo va kan ngai lo min relanga chu zong chu ani mai alo ti le hloi hloya ariru hi amak ka ti kanu ka rel ngai lo cheu anni pon an rel cheu ka hringai lo ka ti a ruma ka lu san tadaya ama ang tura min ngai chu ka thina rim ru chewa ama zo khian min rel cham chia kan chen omnu phei chuan in pa hian inu hi a hlau sia in nei hlen po ka ring lo min ti hial to ani min rel na te chu min shil le zel thin si a kan mo ve hi chu o engma thiam a nei si lo that che bok si in chung te hi ma mi ti fel vek ani hi a tho tlai thei si a in tino em ringota hotela a tho na hlo te hi pakhat ma kan hmungai reng reng hlei nem ti in dot ngel ngan lu tukin min rel thei ani chu atir phei chuan ka oi lo hial zawk min shil tu te po hian kanu thu soi hi an rin lo em awangin min shil thin ka ha ve zia le ka mawa tanga kan in chung fai thei zia chu then am khoveng te hian an hai bik lova ka loi tir kha chuan nula omna in ve si a chop lu tu kha ka oi lo hial zawk ma se in chung ti fel vel chu ka thiam ve zong takani boka phur takin ka ti faya parda te po athar kanu te ka cha a ka zar tha a bungrabal uk khak lu tuk te chu ka not fai hlara ka chinglet na sakhop mai kan in chu athara wang ve mole ka pa pon ati ve hial ani kha kaushana in hmang le khotla nga po ni na poimo tak chel si kanu chu mak ka ti thin hle ma moi omlai kha chuan min be tha huwa ma nelom takani thin ka pasal chung te kha ka chunga an swal theilu tuka mau ka nei ve pon ke chuan shi omna ka tor angkha tor tir ve ka du mi alo kani thung chuan ate thin ani hi chu a fel top ani mai ma se a thu lo ve ema engma hi a soi vak ngam lo zoka mami hi alal ema nula dul kiar deuh hanglam samsei zet mai hi ania a mel chu a che fashion po ani lawa ma se makeup a man lawi ro chuan phung pui nu ani du mel thei top ka makeup te hi min tawm vek thina tho khatlai phei kha chuan ka wardrobe hi a du du in a honga ka kor te hi a ha chuak mia mia zela ma se ka nawania ti in engma ka soi ngai lo ler ve takania tongkam po a thiam khop mai ma mo ya chu ei zo la kan hmuaka hring tu nu te me ula chuan pangchan te lo ol ve bok nen kanu te min ti dan chu ka shil veka min leinat mel hle na a engma a soi zom du lo ka u hmeichhia ero chuan min rel pui shepa kan han nui le ria kan pa nen kan ina zan khat kan ria ka atu ka kan chuk le a kan in ngai to boka kan in sireng hi ani mai ka chung te pon min fiam du khop mai lo nga hlel ve to te reng chenen han ria le vel kha anga ye moni le kanu chuan alo ti ngal bor bora kan ngoi ringa zan ria kan ei lai chuan upui lom nen khanin la in benga yem a number ka delete pala ka van du mami chuan atia tu lo mamo kalau ti hu a o driver kha ngai zong tu che kha atia ka so bul bul hian ka sia ka pasal om laya chu tianga dot panga min han be chuna ka ti ve khop mai kan pa chuan mak ti hmel deuhin min ron mela shil hai hmel takin kalo met le thung kan in bengai lo a number po ka nei lo chuan min ngai zong lo bok nangma nen kha nen in ngai zong emaw ka tia ka o chu changma ma po ani mai thei poi ka ti bik lo in nu hi alak riawania o driver hawin an chei nui war war zelan ti chu kanu chuan a ron ti ve le a ka thin rim tak zet to mak ka ti bok ma mo ya po chu nuam lo ti hmel deuhin a oma chu chu kalem thei to lo ka thawa thleng ka da taw soka kanu tu soi nge ka chhuah chhal don ka ti le ngata mi zong zong in an soi lom pasal nei lai si awazara ove te an tia nara lian thin khop mai thani atok ka oi mia lo an pa alo ho a hetianga han in ti hinua min ti bi ka ngem khatiang do chang lu tu kha soi to su ka pa ani mamoi innu hi mo driver hawin hmel tha an ti theilu tuka an fiam ve thina lom ma se
pasal nei lai kania ativat zela driver ho chuan an ngai san thu an soi zo ka sin inaw ma mi hian lawm makha angai zonga ma se lawm makhan in nu hi mel tha ati lutuka angai zong chuang lo chu ma mi hian a thi ka an soi cheta ringot ani kha kani po athina thok ve ta ania nge boruak nuam lo tak kal san nan ti in mut ma ka rota kan pa chu eng hel nei ti hriat zet hian angoi ngala inute thu soi kha ta ti buai che em ni ka tia akut chu kala a kapoma oi lo tur po ka she chuang lo karing che ka ti kha ma se hotel a chuan thok to lo la tha ang atia chu ka du thu sam ani jok kaning lutuk zo ka sin kapa le kani te ne na hwana fe kha nuam ka ti dei jok ka lo ti sam eta kabula yom ring chung po hian ka ngai che duat ati sapa alung oi le mel to khop mai kan nu pa hian kan in po a kan in kara chuan za na ti vel hi om lem lo le khabu te ka chhiar ve na sa a pasal te ti lom dan tur te hi ka apply she ngai lova seksa ngat phe hi chuan za ka du lo ka pasalania za kwal vel kha tul ka ti vak lo chu wanga ni ve pakhatang kan pa hian min thak hlel em sexy in ne na ti nget tu ber chu ani lo na a mangai na lan chhuat tir nan chuan a poimo a adu oma a man tlak bok ani chu ka she ve tlat Sipai ti taka Nupa Nun Hman Dan po chu a fit lutuk nge Mizo san deya ma se ani po hi a fing ve ya ila zo ve si lova start le mayang aron ti sur sura in cho tho ton hi chuan engkim malo dik vek zel mai ani thlakhat er or chau chul ani awangin kan hun nei chun chu am takin kan hmanga hotela tho a phal to lo awangin hwana kan fe thin ma se ka hmangai ber bula chuan ha ka shingai lova ka bula alo nui ver to chuan engkim anuam ani mai min dua tu nei hi nuam ve em bok ani tun chum chu nau te siam to ang o a thei ringot do na mi chungchai hmasa ila ole ho chungcha yang ka chunga a bok reng to chu a thawa kan han chungchai le ri ka rai thei nan kan chungchai zawa min ron ku angala mi pange du mei chia atia engpo dam cha le fu ka ki ma pian phot chuan kipo he abak chu ngoi rengin kan soi du na mawra ka kan thlok dun thin nu email thaber ti pa in min ron pom chuk chuka a o ber cycle ka lei saka wang chuan a thiamang tokin lom thu min shil ve ani ka fa pa hlim mel chu hmu nuam ka ti kher mai alu chu a kol deuh mala amit menga chuan min chhun abak chu a pa siar ani mai avun ero angau lama pol zoka ka nei chhun ani to awangin ka duata ka hau phal ngai lo fa enkol hi alo harani hi ti lung oi tum rengin nun ka hmanga ati swal renga po hau phal lovin ka ngoi san fo amit tuitla ka hmu thei lova a thian ten an hau chang pon ka Chanchin ka pa in min hau nge fa te Chanchin nu chuan a fa chu mi thataka a chhuah ngai lo ti in ma se a han chapa lung che takin chu chuan ka thin lunga deka ama tina tu te ti nat ve du na in ka khata poisak ka nei to lo thin ma se ka fa pa hi a swal lo finger chi ani lova a phuang mai chon chai nuam deuh mai ania a thin rim chang te hian a pu te in lama atla nanga mut do na min lo bia anga ka ngai lo che nang ma in riak ro aron ti anga min ngai ti ka hriat awangin ka valam le nge thin apa chung changa zo na anei fawa ma se chan na dik pingam lovin kala pe hel lui tang thin amu hi lai te hi ka thlir ngoi thin ka va duatin ka va hmangai tak em ka pa te in atanga hlalo te a kan in hmuna thawin kan savea ka poisa khol mangin kan nu fa chen theina khop chu ka khor pum ve thei shama ka pa terem tilo chung kan indanga a chan chu ka u nau ten Nupui an nei ve a ka u hmeichhia la a pasalin a boral sana alo let le boxi kan chang chheru tuk dewin ka hria a ni tin school ka kala hindi teacher ka ni a lekha zirtir chu nuam ka ti a kanun pu a hlim ve khop mai ka fa pa po kan ve English medium a nursery atangin ka chan tir ve a lekha lam hi ati mi tak ani donin ka hria a kalom hle tlaya apute an emo anupui ka u emo ten an vashwaya kanu te ina lo om thin ka school ban rualin kalam ngala achang chuan api te ina chuan a riak ngala keima a ka ria chang chuan ka ngai lutuk hi ka mu hil thei lo ve zia zel ani pon min ngaya min hmu lo hlek chuan min lam chul thin
Pui khoi ve nga nge pasal chu ineya min hmu tu min lo chang ani nge yang vo in chu alo in met fai wang to a mel po hmu anuam ta deuh kan ve nga ka ti mol to pa min biak hi nuam mi ti lo ti ka hria alom ma se ka bedu tlat si che ani tinge min biak du a ngai dam dil che hi ka ba ani atlai to karil ru chuan alo ti a ma se a haw lutuk ka the ngil vek to kan nun hlui kha chu ka not re to alom ka ti a kalano re la uzia ero ka thin lung ke som them te chuan min shil loi loi mai hian ka hria a pui a o thop sat chu hmana khan ngai thlak kan ding ngai lawa a moi kha ka ti thina sin ka kalange nangpot engkim kha the ngil ro ka fa pa tui taka amu hil lai chu mit tui ting teuh chungin ka thira moite ipa chuan mu che sela adwat ngotang che ka ti chuak lola tinge kha pa kha ka huat thei lawa pa ngai taka ka don son thei le tom hi ka in ti ani thinrim taka an khum phiar phiar te kha ka lo swang to ave thin sia ma se ataka ka han ma chon ta ka chuan kanem swai swaya ti nat kha ka hlau le si mangai na hi chu anu pe ka silai ang kha min le ve ro ho helama hian an zuar ti in min kai dor dora silai le man zor lai chu ke en kwala adu zong chu a ko kwal zut zuta ka fa pa nei chhun tan chuan a thaber ka du thin aman chu to eng ang ma se aman pek ka tum lai chuan kha ka pu ka lo pek sakang ti in akuta poisa asikwa a silai lem zor tu pa chuan ava pe a thil hai takin ka va en ringota min lo nuya rema angai lo itiza thak e mai ti pa in ka par sa chang chuan poisa lak chhuak ka tuma ka lei sak ve du alom ati a boite a chu kaya min kal san ta daya ka uma restaurant a kan in zui lut ta a iti hau e aza thak lutuk amana tam box si ka pele ang che ka tia ka ti tak tak alaka bat nei angalan ka du lo pui ingai thiam lawani kha a hau lutuk thil engma kala lei sak lawa lei sak ve ka du mai chawani ingai thiam lo lui tat don ani chuan nuam lo ka ti viawang ati ta ka chuan ka soi zui du ta bik lawa boite a hian anel em em a alo len chang la in anin buan thul hoi khat phei chu anu apa hi alo ho har sia apare ma hi apa ni to mai se ka ti ati ta rewa chan nge na po ka shibik lo fa ka nei ti chereng chungpon min ngai zona thul ngai lawa skula kan thok hau bok nen pumpela har thin ka chung te pon min du pui hlom hle rui the thila ti lawa KGPI in mang em em a kan veng chen om loka an oma an veng te pon an fakin an chuang ve hle sang thatok tak ria deuh lam tarmit wa ania angawa a fresh hle a hmel chelawa aril ru po a tha an chung kwala an om theya anu le pa te pon min be tha thei khop mai ke ya kara nu thloi fa pom to le ngal hetiang taka min du hi in chhuan na tham te po atling ve reng ma se ka thin lung hi mi pakhat tan ka lo hlan to sia chu ka thin lung chu rema hian thin lung thar hmangin a thlak le thei angem ka shelo kan nu fa chuan min thla hoa kan kot zona adinga boite a chu a chuk ngala lo leng lut ve ri la ka ti satlia atlai to e mai zana ka ron leng zo kang atia ka chuk chia chu kan in kota ma moya le boite a an lo in be mek chu ka va hmuta a ka ham hai vek rang lu tukin ka tlan pheya boite a chu ka va pom lopa room el khenin ma moya chu ka va mela rema chu ka au tuar tuara angai thalo chu aron chuk ve maya pui ti nat ka tum hleinem ifa pa chu chibai ve ka du mai lom ati sapa tingi a pui rema chuan aron ti a mel chat ngai lo mi khwal chu amel pa a rem hei hi ma moya ania I kan pahlui chu ania ma mo hei ka pasal chu ania rema ani hi ka o khur thup chung chuan ka ti zung zunga an pahnih shil hai mel chu ni dang chu ni se ka nui le khia khia to ang ma se tu na ero ka nui zalo tlat anin chi bai laia ma moya mel lan dan chuan ka chung ril hi a khoi tel ani thuk takin a hliam ani ti hi ka va hmu thei in thunun atum hle ti po ma se amit chuan hnuai lam abi tata chung ko thatak indin don nia inin hme hle mai aron ti rual chuan min ron ena ti lui ti hriat zetin a nui boka ka dot soya wang chuan ka in thir hial ani pui tinge khatianga do te soi khera kung dang ka nei lawa lom min hrethiam ro o kalom zo kalom zanria kan ei lai chuan nu mi khwal pa kha I pasal hlui mo ka thil ti poizia ka hre chhuak chia
kan bula ka fapa lo ding ve reng ti ka lo hre chang to lo ani boite soitur hi avatam em ka ti tangota makti zetin min mel kyawa SMS deng khong ka pasalin an hnalama min kalsan le ta ka wang chuan kan in chung chu a re in hriom le tan to a kan pa omlai kha chuan kan nu po in chhata chwa a mamila aswal vak ngam lo boka ma se ka omlo hlan hian kan pa chu eng thu nge an lo fa thin ka shelo na a ka chunga lung oi lo thut thut chu a ching hle ka nga hlel ang hu in kan pa lo ho chu ka hmang nuam lu tuk lo ma se man lo ai chuan a nuam tho mai tun chuma akal le chu a hma angin kan in bitam lova kema zo khian ka bereng zo ka FB lama lo chena ve hle ti ka hmu chuan ka thin rim khop maya ka chwa chhal nge nge a nui huau hau chungin engma ani lo thu a soya me chedang kop lama phei chuan ka ring hlel phal lo zan khat chu ka puma nuam lo dewa ka pa te thlai lo hon po ka siam fel pui thei lawa ka mu a kan lal nu chu amule ringot ani mo kan nu chuan atia ka she phak renga kan chen om pa lo len lai ani awangin ka ngei khop mai a chong kam che deuh deuh ho hi chu ngaya ka nei deuh to a chan po ka tha ngai to lo ma se mi om laia min han tiel kher thin hi chu tor a har ve thin hloi hloi thin che hian a puma nuam lawa amu ani kha ka pa chuan a lo ti a kan ru ma ma mi a lo luta upui I phone ka lo hmang atia ka chan hma in ala a chuak ngal de ya top up hi ka chung ten min ron thun sak reng thina ka ngei ngai lo reivak lo hnuwa a ron da ve le maya kan pa ka zuk text sa min reply theilo ka call tang thei box si lawa kana chhok na ei min chhoka ka mu hil zui ve ngala ka har chuan ka phone kan ena SMS pathum alo oma kan hong chu number ka hriat ngai lo atang hian ma moi anen hian in nei kan tuma moi pho taka I chwa hma hian then mai ro in pa hian thi hua min hmangai ti te kan in be zo chia ka khongai ezok min du lutuk hi in pa chu I du le shil don nia ti te hi alo nia ka khur zoi zoya om ngai na po ka shilo ka shil hai tak zet koi lo viau don chuan aron konfi na sa sia ka thin lung nat zia chu soi na siak lo ani bere kan pa chu ka kol ngala a pick up thei si lo ka thawa ei rong ka bola ka zoi ngoi ngoi maya ka tha ti a khur zawa din po ka dingil theilo a bial nu in ti chu kol ka tuma phone off tlat box si ma moi ka thusia thi adikem awamak ve ka ti thei tok ka hnu ka ula ka mit tui chu dan rual lawin ron luang zung zunga eng chu mo oki ngai na be vak lo hian ron tia ngai zong in ei ti hi chutiang engma a om lo I bial nu in SMS mi ron thon ani tuma bial nu ka nei lo an ron fiam chi anyang ka thian ten min nam nul tum su o aron konfi dana kha ni bial nu ani ti alang reng nakina kan in bedon nia ka buai ati muka ada ta deya ka phone chu ka vom dar lo chawani kanu le ma mi chu anin mel shek sheka ruma ka va chapta ringota kan pa chu ka va call le a waiting tunge abia kang le ka call le ngat ngata alo waiting ngat ngat abial nu in ti kha ka call le ngata alo busy ve chia achia nge ma moi chuan min ron call nge ka ringa ma se ni lengin ka phone chu angoi ta veng venga po adar vek hi ka va chak tak em zana chuan ka thei ngil to ngai lo tur le ka dam chhunga ka thin lung tina le thin tu tur SMS ka donga ka pasal hnen na tangin pui I ui re ti hi dot ni se ka ti ngoi ngoi ma se min shil tu hi adol awang ti ka ring chu wang chuan ka ron ho ma in I bongwa te kha lo la fel la nang le ke chu mi sang kan ni to ti lo shedon nia ti mal pho che ka du lawa ti hian in tha then top mayang min lo be to su ang che chuan bial nu ka nei ani ron be tu che kha ka bial nu chu ani e ka phone chu ka thlau topa in or hlum mai hi ka ril ruk man hialani ka buai nuai nuaya enge ka ti ang ti ka shelo khongai takin ka thu soi hi ngai tharo ka uire lawasin ka ti lom loma ka chap boka thil thleng chu arang lutuka ka ham hai tak zet ka pa ti an lo tlan luta thil omzia chu ka soya ma moya chu min biak sak turin ka ngen ngoi ngoya ka ni chuan a kola ma se pick up du si lo ka pa chuan min poma ka cha khum ta zoi zoi ringota makhi ka ti lutuk em ani a chu ka changin thla ni ara tling lo dewa khami chung le khan ngai zong lo nei manamo nge ama khan lo nei to zok bum ka lo ni to ti na em ni uire ti chungchang kha chu thiam chan na na chhuan lamani ka ring thlap ka khwa chu asik vut vuta ka pumla ana ngut ngut reng boka
Kaluak reng bok nen tumi zan chuan ka tlai var chiang hle kapa te pon ti ngeina an shibik lo hle a ma moi ala biak the ni si lo a bial nu kha ka kola alo la miala khongai takin ma moi khan ka kol la turin min lo shil sak sham ta che rei lo te biak ka du ani ka chuak don ma se ve khat cha biak ka du ani ka ti tangoi ngoya chu tiang khopa mihring tlom tu ihingai bik lawang ti ro kabula om hlei nem ma se ka lo shilang atia ada ta maka a o chu nula puitling ve thokhat o a ang tu inge uire min ti chu ta chu min shil la chuan ka chuakang uire chua a chua hi ka du lawa thu dik hriat ka du a chula ni phot chuan kor thlen hial po ka du ka tia driver lo makha min ron hril ani atokem nang biak nan hian hun ka nei to lo tuna po ka bial nu in min ngen wang chawa bia che ka ni atia atop le ta ka thin lungna chu huat na in aron thlaka ka intifai sok soka ka khosik po ngai tha luin hotel lam ka pan tangala kani in min ron zuya kanu le mami khan khatia ka omlai khan hmu sit mel zetin min ena an tong lawa ma se ka uire ang ti chu an ring mia ti alang reng vane thak takin lo ma chu motor thangin alo chuk ve meka kawa pana mi an omem om lawem ti po ka ngai ven man to lo loma ka pasal bula ka uire ti ini lo soyem ni ka ti ngal thora atir chuan anui dewa ma se shil hai melin ron thlak ngala ka thu tak zia hmu chuan mak ti mel zet hian ehe enge i soya ti hu a kani chuan felfai takin alo soi fi a ka kut chu ka hum ru tlata a chul phot chuan twal tha po ka she hau lo ngoi te u in thu soi chu engma a om zia ka shilo hi pasal po ka she ve mang si lawa a number nei te chu khoi lama chu ba ka kalamut pui lo chia hmu po kan in hmungai to box si lo amak hle mai ke po hetia nga pu hi ka du mi alo khoi i pasal chu ka lo bia ange atia a thin rim ve mel kher mai mi chuan min thlir thupa ka zak lo thu dik hi a hluwa uire a pu ni ai chuan ka uire lo fia ka du zawk chanpa loma kania he innuin min ron chhuah chala engtik lai nge inupui hi ka uire tia ibula chuan ka lo soi hetia nga inpu hi ka du lo ti shero inupui hi ve khatma kala mutpui lawa mutpui ka tum hek lo kan kara engma om lo bok se chil nok noka ani tak ka she to lo loma kania inupui tho thin na hotela chol thin kha inupui hi voi thum lai ka mutpui to ti lo she ve mai mai ro ti in sms min ron thon khamole awa makdon ve chuta i chander le sia e khoya number chu min ron pero le kalo fi ange thu dik chu hai chhuah zel tur ole ti in number chu aron soya loma chu ameng phok her mai khai a ka number ani chu awa mak vele engtika amu alo thon che han en chhale te ka delete to ka ti kha i number ro kala save ani kha achiangem pathian mingin keima ka ni lo ti shidon nia inupui nen hian sex kan la hmang lawa kan hmang ngai bok lawang idule nei ro ani aya tha kha ka hmuto aron ti ri chu ka hriat phak ve awangin na ti in kalo khur ngot ngota loma chuan she om ti mel em in a chala doma do ta soi ka ring lo tu emo in a phone atangin sms kha a thon ti a hriat mai tu dang ni lovin mami ani ngei ka ring bok ka pasalin min du to miao lo chuan om ve reng ngai na om lawa ka pa pon azuk shil fia thina ma se bial nu ane miao wangin ka chhuwa tho chu angai ani ka chung te ka han bia a ka lung chhiat na chu thup sham sham ka tuma an lo thlenga ka bungra te chu kan hlang fela ka pasal te in chu ka thlir renga ka pa le ka ni chu ka ngai hle don ti ka hria ka nu le mami chu eng thol mel fashion in an kal lo lo a bungra kha lak mai pal te in lo nei nge uire bungra kol chu an tluang ngai lo an ti kha ka nu in ati chuan ka puak ke ve ta a ka chhuah san to don thawalom kanu ka uire lo ti chu kan khotlang hian an hria e nang le ifanu min phiar ruk na ani ti po hi nakina aron lang mayang ifanu hian loma anga izon wang le loman adu si lo wangin kan pehni a min ti mual phonan hetiang hi ati ani ka ring thlap chuan mo kanu ka shil ve mai mayang che Sunday school zirtir tu atang hian ba ngamla MHEP treasurer in ina atang po hian in hnuk dok ngamang che iting lo ipiang thar lo mitu theile mo te rel hmang mo po ngei theilo sumringot a chil ini kha i chen pui ke hian imi zia chu ka hre chiang lutuk i thu soi te kha tu manan ring lo
arukin an hmusit zawk ti hi lo hria ang che vanram ikai ani chuan tu ma hriam hmunah tlaturan om lawang i mo kanu ka hmusit lutuk che kanu izat che nurap thlak takini ka ti ve ta hrep maya min chan nge na hri lo nge azak ve zawk angoi ta renga in chhunga ka zuk luta mami ruma laptop ka zuk la a khate chu ka u in min pe to ka ta ani kha alo tia zak thei lo nu ka ta liao liao ka ron chom lu ani hi uire bung rokol in du si lawa kala mayang nui lui chungin ka tia kapa bula ka vakala kapa mi thatak ini demna tur che ka shelo ifapa in ka chunga athil ti hi ka Tana anat zia ero min lo hriat sak ro o ka tia kani lam ka hoya mit tuitling pamin min lo ena ka Tana tha a om ve awanga ka nun nom pha zia ka hria ani kani enge motak kala ti sakang che min en kol na khan kalome o ka ti sapa le hoi to me alawin kon pui khwa chu ka chhuah san ta ani kanun chuan mule mala nei lawa ka om top mai ani ka chhungte pon min hre thiam em em a min duat khop mai kum khat le thlariat chia kan in nei ani chu kala no panga pasal chu kala hmule em em ang ma se phatsan le bum ni le ka hlau na hian englai po in min chen chila khovel chu hlau na nen ka ma chhon ani ber ka chhuah atanga kar khatna naw ka pai thu kan hrezuya ka lom na le nat na chu a in zat thuak ome ma se be se na min nei tir tu ani ta thunga thinlung na chungin ka rai puara phuba lak chak na le du thu sam in chaw polin ka muwa min phasan tu chu ka ngai fowa min ti na ta wanga na ve se ti du na ka nei lain na ve tak tak se ka na ve tho don ti ka shebok ka becha ka ngam si lo FBI te chuan abel nu nen chuan an in relate a engkim chu ka hmu ve zel thina wangin ka tor na chu a kiam nep hle thin ma se thutluk na ka siama ka fa hi chu ka ta ani anga ka fa awangin ka dam kho chhuwa kang ti in naw ka veilai te chuan phatsan tu nga in ka chapasin min hu ve se min khongai ve angim le ka uire emo ati awanga aril runat na awangin bel nu alo nei te po ani thei a kho har lung leng lu tukin ama ngai zong tu chu alo be tha ve in alu thuk ta po ani thei chung zong zong chu hmangai na awang chau pon chia thiam kala tum theyang ma se min hmangai ta mi alo em ni min hmangai na te kha abo zo ta vekem ni he hi ani ka dam chhunga ka hria thiam ngai lo tur chu engtin nge min hmangai na te kha a phum bo vek thei fapa ka hring ti ka hria chuan kan in thena changa awei khatnan pathian hne na lom thu ka soi ve ani a hminga po Ralthupuya ti in ka sakha kanuya sin ka fapa chuan ka mit tui luang chu aron hrufaya min ron kwa a nu chapsu atia boite ka chap lo kanuya sin nang hi om lo la chuan inu hi khovela ko om to lawang nang hi ka dam chhani ni nget zeta kwa pa in ka tia zirtop ni ania school chol ani awangin ka fapa nen ina kan oma chhang ka kan saka kongka ki kari a hriat chuan awa honga min ron ka ovak vaka wangin ka watlan pheya ka fian ken lai chu ka thlau bola pui reilote khongain mamoya ani boite ipiti ina vakal lok ta che ka tia thu oi dewin a chhuak ve maya kongka ka khara gas ka ofa hun ka nga alawa isoi du chu soi ngal mai ta che jang khai wa hian ka tia pui min ngai dam ro ka ngai dam to che ka ti kha ka shom tak zet ani keipo ka ni china engkim kha ka thiam lo ani engkim kha ma se tinge dot min shil kher pasal i nei si lo pasal chu pakhat chu ka nei to a ma se ani chuan min buma min phatsana uire hno chhoin min hno chhuak ani ka far nu ri ru chhiat tuk wanga kan pahnih torna hi awana mai lo em tiro mami kha apiang thara kabula a in puanga atir chuan waklum kalil ru khiala ma se ani tur anga ni to sia ka in thunun le ta zo kani ibial nu kha pui bial nu ka nei lo ka thin lung na le ke som khan phuba lak chak na in min siama kanu kha ka chian nu ani kha min khonga ewangin min pui ve mai ani thu dik a hriat nu phei chuan ngei dam dil che hi adu ve em zo ka sin oi tu chuan min ring lo la khonga in nia itan chuan oya harang ti ka ring ma se vo in thlenga nupui aya zu ka thlan jok na hian arin tir thei che ka ring fiana ommi alawa uireya min ngai thei kha chu vo in thleng hian makkalati nia mi pa ka ting lawani kanep em ani khatia SMS ka dona tang khan kadang lam veka
shil che kha ka duwa ma se khatia nga kan chung po khan jak tak le mual phau taka i om chu kala phal chuang lo uire anga ka hriat nu che phun kala be thau sia ti hian ka ngai dam mayang ka ti man hial ma se ka zurui lungpuam ka in ngai twa le a ka thian nu kha SMS ka ron thon tira min bek i chak ngoi ngoi lai te khan mi tui tla chungin i call kha ka reject thina sin sipai ka ni awangin i bula ka om tam theilawa i kho har lung leng hi uire ani ka ringa dem lo sham che po ka tum ma se ka thin thok le thut khan engkim ka ti top taringot ani kha in i chwa san zan te khan ka chap tlai wara sin patling meu cha na chu a hawlawang ti hriat ka ring ma se khatia ingoi tak mak dana khan i uire na panin chuan in nei ta ka ngaya kanu ka zor la in an in ru an ti thom chu ka hria ron ti boxi ka thin rim rilruna khan zu ka in ta ngek ngeka kan how tu ten warning min pe hiala ma se ka in bun ra ve theina om chhuna ni awangin ka sim theilawa min ban ta hiala ni mizorama ka ron hoa kan khwa po om rei theilawin ka zin kwal ringa timna ka hmulo englai ma in ka the ngil ngai lo chia ni khat chu kan khwa a ka om lain lomanen khan kan in hmuwa i chanchin ka zot ta roya engma a hriat lo thu le nupui nei to thu te a soita a pasal ila nei lo ani ringin hmutur che in ka ron kala ma se min hodon ema ka hriat awangin arukin ke en thlata jok sia mani khan ka in sum thei ngang lawa ka beta che ani kha kan in chen chang khan tu me chhiam ma kala ngai zong lawa fo po kala fo phek lo mania e pasal ni oma i chal kha tu ka ka hmuwa zakchung sungin nangma enkol thatur le hlim taka siam tur che in ka cha ma se ani khan thudik min shil ta veka mi thata kani rema hian min ron to ngai mi alo ti ka she chuak chia kar hnih lai ani to a ma moi thu soi chang khan ka she thiam ngal ni e mi tha le le nat na nga tak ani ti ka mu thiam ta e ka pasal hlui thu soi chu ngoi rengin ka lo ngai thlangat ngata amak lutuk a thu soi chu ka ring vek do ta soi ka ring lo puyi itan chuan engma ka ni to lawang ti ka hria e ma se thil pakhat che ka zo tang che o ifa pa hi tu fa nge ka fa pa hi son ani lo apa chu sipai ania ni tin hian anu apa chu lo hodon to em ti thu hi min zot zia thin ka ti lai chuan a hmaya hup tlok tloka a chapta a ke ro ka mitui hul hlau thung ka fa pa chuan ka lo ho hun tur alo thlir thin ani mo kum kha le chen kha ka lo pum pela fa pa ka nei ti hria ila chuan pachatak ka ni ve thei tur uire fa ani sia apa ni idu ka ring lawa khatiang thu kha soi to lo sham ro min ngai dam ro ati le a pasal tlom takani kum engza nge ka lo cha to a zan engzat nge mu hil theilawa ka to na te kha ka lo tlei war pui to ka shilo ma se hei ero ka hria keima chawin to na kha ka lo ma chhon ngai lo ti hi nu karila cham ka fa pa chu kong ka bula lo ding renga kong ka kha ka kale mu ka tia ka lo kal lo ani don hi nu apu hi tingi a cha a boite apu hian a fa pa ron kan ani hi mo ipa jin kha lo hong to a boite nu hei hi apa chu mo a hlim hmel chuan a hmel chu a ron kap enga ava hmel thatak em ka fa pa ipa lo ho e local te ka lo fop te ang che apa min jin san to su o i lo ho har thei si min ron mela mang ang dewin ka chan puina a ron dila azin to lawang tuna chuan tu man khonge ipa ti in an zot le to lawang che